movie in channa chuan jinmok khi aron langa anti dan thin ngai bukin inswal turin anlo in mel le thap tamai chuti lai mekin chugi chu ron langin police te chuan anlo ve mek bok shinai chu ron lang le in ani hi chu apa hi congress try tu ni in an house e mema ma se apa thu chu a oi ngai lem lo long pakhat hi lo langin an pathum chuan an lo chuang hawa in mer shat na te chu an han nei hloma rin ai tak chuan an in nel hlom phian an pathum chuan an nung chang that lo em awangin an chung ten Chilsung High School a lut tura an lo thon vek khi an ni a Chilsung High School chu an thlengta a an principal chu alo langa azo te dwa tak na bi ati mei chu dwa tak khian cho alo pe a jinmok chugi le shinai te chu aka ulu chuan shinai chu apa hausak zia le athil ti thei zia a hriat awang chuan a be thabik hle a chugi le jinmok ate ne na chuan thataka tur le athu oi tur chuan a shil ve bok chugi le jinmok te chu chhuwa tirin shinai bula chuan mamo anei po a in hon reng thu le a computer te chu adu hun huna ron mang tur chuan a shil ruama chuti lai chuan teacher park chu man mo tak hian a ron luta an school compound na chuan vok mak tak mei ron lutin principal zo te dwat lai nabi chu a ron se hlum chu alo ni a man mo tak chuan principal chu atlan chuak ngala awa thlen chuan a thin rim lu tuk chuan silai chu lawatin ka hlum atum ta a ma se aka thel chiang thei kher mai kanchi na chuan shina ite pathum po chuan lunch an lo ei ve mek boka chutilai hun an ngei nat lo zia le an chwa du thu chu an soi hawa shina i le jinmok chu aruk chuan an lo in du ve reng mai hi lo ni a tuiti lo zet chuan an ei luita a principal le zirtir tu te po chuan nabi chu an lo phum ve mek boka principal chu alung a che kher mai zirtir tu te chu amal te chuan a han phum tir vela an principal chu an hla uwang chuan ati ang chuan an oma chuti lai chuan sipei pa chuan tuiluan na a thisen runwang chu a hmu a akal san ve le mai bok zana chuan chulgi mu mei lai chu an tlasa in la boss be tak kim tan chuan ron ti buaya tuma chulgi la ama to ka por ve tak alo ni buk nen in swalan tum ta nge a jinmok chuan aron pui wata chutia anin ti buai nak lai chuan an maths teacher chu aron luta chulgi bul chu panna hin a beng ta chiam mai jinmok chuan chutia a champa ati chu alo mu theilo an maths teacher chu awa beile chiama an maths teacher la alo chak phian boxi an pani chuan a shemta a chu zan chuan thomak deuh mai hi an hria a chulgi chuan jinmok a hne na chuan an school chu a sang ani a rin thu chu a hrila an sar chu ron lutin jinmok a thin rim chu a in sum zo le talo ma se an sar chu chutia jinmok a omdan chuan a ti thin rim zuala an omna bom chu a vuta ngek mai an principal chu lo lang le in school lam chu aron pan ve meka chuta le azo te thlan chu lo in swa sam chiam hi awa hmu a au chap ta wak mai teacher te chuan lo hmu in an batlan ngal a thin rim lu tuk chu thau watin man ro da khom na a chuan akal wata chulai mun chu chulgi le jinmok ate an shem na mun kha ani man mo tak chuan sheipui chu ala a atlan chwa puita a zirtir tu te po chuan an zui ve ngal bata chuta classroom chung lo langin yeri chu aromol sen chuan an lo fiam vela tukbera chuan an pe chwa sak dei mai chuti mek lai chuan zirtir tu te le an principal chuan vok chu tha an lo tum ve meka an lo in beina samai chutia sa atum lai tak chuan among taka chuan vok chuan a se ta sok mai a sheipui chu rappalin ala in tau chor zui
rang takin nurse bula chuan an puphei ngal wata chuta an bul loka chuan an maths teacher chu ni khwashilawa alo mu hi an va mu le ngal nurse nu chuan a che swal wang ti in alo changa phone ambulance call an tum chuan atlang thei ta re lo mai principal chu ron thau chuakin a room a chuan shwal turin ati a nursing damdoi hnoi phutang ati po chuan adu tlat lawa a room a chuan an shwaya an thu tha chol tira hla play turin a han ti le a rang tak chuan an play saka an chwa santa a nurse po chu adam doi crocodile thi sen manga siam chu aron kinga nurse chuan principal dam doi tu chu alo buai pui ve mek chuti lai chuan yeri chu aromol tla kha chhar alo tum ve mek bok tukvera chuan an principal chu awa hmu a omdan chu mak ati ema wang chuan a han en chianga a mel omdan chu a hlau kher mai nurse chu a han aw bok boka a she thei bok si lo an principal la chuan a pan hnai zela a han aw le thin po chuan a she thei si lawa rang tak chuan an class lam chu a pan ngal wata principal po chuan nurse nu chu a nei ta mo tia chuan man a han tuma nurse chu alo kun hlo a man chel chiang kher mai yeri chu class a thleng to a chan te bula chuan a thil mu chu a han soi chiama principal po chuan nurse nu chu alo man ve mek yeri chu alo lang le a chan te chu a thei to pin a han shil le a ati ngei na shilo chu atlan chuak to pa an ron zui ve ngal nurse po chu lau thong takin alo tlan che ve mek chu lo ni in no pang ho ron tlan chuak chu let le vek tur hian an sar chuan alo ti a ma se an nurse din mun a hlau thon om ti an soi po chuan alo oi sak lem lo lut wat tur chuan ati le ma se tu ma chu an le du to bik tlat box si lo chuti lai chuan teacher park chu nar thi phunga ron chuakin tlan chevek tur chuan aron ti a nurse nu chuan aron be zui ve ngal wat an hlau lutuk chu an tlan chewata classroom ruaka chuan an lut khom beka kongka an kal chawat kantin chu lo lang le in teacher park le asiam tu chu an lo om meka nurse chuan abo be ngal teacher park chu atlan si thei hlo mai asiam tu chu a se ta chiama aka te chu thi sen hlirin a khata teacher park chu atlan chiat na lama chuan no pang ho nen chuan anin hu hlo mai mun hima chuan a kalpui ngal wata mun hima an om nu chuan in biak po na manrua principal officer la tur chuan tunge kal theyang an han ti chuan tuma chuan an ngam lawa jin moka chuan akal tur thu chu aron soya shinai chu alo hlau thong ru khop mai zan alo ni chuan jin mok po chu a chuak ta ma se tukver atang chuan zombie te chuan an lo hule si an vai chuan an tlan chele ta a khoilai mun emonia chuan an in kal hnan le ta a engwanga hetiang thil hi an school a chuan thleng ringot nge ti chu teacher park a chu an han zota teacher park chuan an school chu a ma chuan vokbul na ni in vok tam takan om thina ma se he school hi din an du awangin vok sang chuang te chu anung chungin an phum ta vek ti thu chu aron soita a jinmok po chu principal office a chuan alo om to phone chu po do atang chuan a han la a ma se chu ti lai tak chuan an principal chu aron lut thut a thutna a chuan thu in a mei mi ching wang mai an maths teacher chu ron lut ve le in dar thalang atang chuan jinmok chu alo mu thei chu ni in se tum chuan a le ta vak mai chuti lai chuan midang ho chu lo lang le in an room kongka chu aron in kik tlat mai anan hon chuan jinmok chu lo ni rengin alo tlan se thei hi alo ni a shina chuan rang takhian alo kwa wata ma se an zak du net deuh vela
rang takin a phone lak ho chu man an han tum chuan signal a om thei ta reng reng lo an ril a lo cham ve to bok nen eitur zong tura chhuah chu an ti thluta a manrua chu la dia dia tin an chhuaka teacher park le yeri chu kalve lawin an thian te chu an lo nghak dawn ani kimtana te thian ho chu lo langin eitur da khomna a chuan an lo luta eitur an hmuh chuan an hlim kher mai an thian dang te po ngei tua lem lo chuan an ma ni chuan a tui tui chu an eya soju te chu inin an cheers vela an rui to hle bok chutia an hlim em lai chuan zombie ho chu an ron lang ta thut mai le hlawin an tlan chhena sa mai kimtan chu kongka a chuan chhuakin a thian te chu a kal san de meya a thian te chu zombie ho chuan an thei top chuan an se a an dam kho chhuak lo chiang kher chulgi eitur zong po chu ron le tin yeri chuan be sei nei tak chuan a ron dap wata ma se damdoi chau chu a hmu chhun ani bok si chuti lai chuan kongka chu a ron innam le tawak mai tunge ni ti an va en chuan kimtan hi alo ni a an hon sak wata alo hliam na sameya an principal chu a ron lang zui ve ngal Mr. Park chuan a thir ken chuan a bit wak maya ma se engtin ma om si lo kimtan po an se chu lo ni in zombie a chuan ron changin yeri chu a be ve ngala an boy ta nuai nuai mai le chulgi po chu zombie pakhat chuan lo bo betin amita chuan a han cham waka amit mu te chu a cham chuak hial arap lutuk chu a pe san dor mai Mr. Park a pui an tuma an han po wak chuan lu reng reng alo nei to lo chu ni in chulai hmuna chang chuan an pathum chuan rang takin an tlan chhuaka zombie dang an lo om awang chuan jinmok chuan shinai chu shwaya kara lu tur chuan chulgi chu ti in zombie lam chu apana alu chu a chhok bung hok mai chulgi te lam chu apan ve ngal motora alut ve man chep tia chuan zombie chuan aron man hlau mai anin swal zui ngala chulgi po chuan motor chu chak takin akhala zombie chu su in an accident pal ta hlau mai jinmok chuan abapan wata a thian te chu azong ngala chulgi chu zombie chuan an lo se chu lo ni in awa hmu chuan a ril ru chuan a hle mai chulgi chuan zombie a chan ma ngei chuan ama chu that tur chuan alo nge na ti chuan shenai chu a han zong le a chutia a hoi kwal lai chuan a hnung atang chuan zombie hian a ron beya a han en chuan shenai chu alo ni reng mai jinmok chu a ham hei hle a ma se shenai chu a du em bang chuan ti na ta hnekin a kwa bet tata chutia shenai ming a han au lom chuan shenai chu har chhuak ni om tak hian jinmok chu a ron ena anin en lai tak chuan a chala tak silain an ron kap thlu top mai jinmok chuan a kwa ngal wata a chap zui ngala atuka chuan a thian te chu a phum zui ta